Aw hei hi zing dar sarih leh a chanve rik hma vela khawm dan a ni a, ni la chhuak lo a dar riat ah meuh chuan hei ni a rawn chhuak ta var mai a, hei tun tum chu ni danga ka tih ngai loh angin ka nitin hun hman dan ka fate nena kan hman dan kha ka rawn ti lang ve dawn a ni maw. Hei a u nen chuan kan tho tawh a, a nau hi a rawn tho ve leh a, a nau hi a chak loh avang hianin ah a thawh ve leh hian ti hianin dikna atanga minute sawm hi ka massage thin a, ah a therapist te ah tih dan te zirin ti hianin ah anmahni atangin ka inzir a ti hian ka thiam ang tawk hianin massage a taksa hi ka hmet ve thin a ni. Tihianin ka hmeh zawh khanin tihian hnute te an hne a a bawng hnute hi tihianin ani hi kan naute ngawih ngawih a ni a kan duat em em kan nun tihlim em em tu kha a ni ni maw. Tihianin bawnghnute te hi an in phat phat a, ani hi a thawh hlim hian a sam hi a thawng thei lutuk a tihianin ah a sam pheng hi oil te kan han hnawih a kan khuih thin a a pa lo hawng a a khuih reng a kan duat em em te hi tihianin ah a u hi school a kal hi chuan ka bual ziah a school kal hma hianin maw ah a ti harh vang a fresh ka tia a inbualna tui ka siam chhung te hian tihian an unauin. A rem dan dan hian toys an lo khawih ve anih chu maw. A u kan bual anga chuanin ah school kal turin kan siam tawh dawn a ni maw. A school kal ni hi chuan a phur thei auh auh mai a ruang thauh thauh a. Kan bual zo a ti hianin a sam hi tam ve avang hianin hair dryer hi ka hmang thin a kan han chhem ro ang a hair oil te kan han hnawih a tihianin ah bus in a rawn lam dawn a bag te kha kan check vel a chuanin tihian kan inthlah tawh dawn a ni maw khua a la vawh deuh avang khanin tihianin ah windproof hi ka la hak tir a chhan chu an hritlan te hi ka hlau em em a maw. Tia kan thlah chhung hian a nau hi hruai ve te kha a rem lo a, a hla chuang lo na ti hian amah hian lo awm tawp zel a, a standard ah hian maw a fel ve thei lutuk a hei a hmanhmawh sia tihian hei chhuk thla a mi pawh hi a nghak zo thin lo nih chu maw tihianin ah school kal hma hianin Ah nangni pawhin in ti thin ang a, Pathian hnenah hianin ka hlan thin a, ani tih hun hman tur te malsawmna te ka dil sak thin a tikhan kan inthlah ve thin ang chu maw. Ni sikul hi tunah hianin ei uai uai hey stop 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 Aaron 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 round down and round go up go up Hrim te khan a hruaitu khan awm an la mai thin a ah kan en liam thin a bus kha a kal tawp thleng khan kan en thin a ni maw hei kan haw phei leh dawn a boruak hi a fai nuam lutuk a thla kha kan la ta a hei vur te pawh a lo tui ral zo ta a tihian a nau hi kan bual ve thung a nau hi chak loh vangin hetiang naute bualna angah hian ka bual mai thin a ni chu maw. Kan buai zo a ni pawh sam te hei kan han chhem sak sak a tihianin ah ani hi chu ah enge tihianin hair oil te kan han hnawih leh ang a ani hi chu ah bun tur neuh neuh dinna tur neuh neuh hi a ngah khawp mai a tihian a inbual zawh hunah hianin ah a pheikhawk maw ankle brace an ti ta a ti ding nghet tu tur hei hei hi maw. Kan bun tir dawn a hei hi ni khatah darkar riat tal bun tur a ni ta chumi zawh chuan hei standard an tih a tah hianin kan dah leh dawn a ni maw amah hi tah hian kan dah leh anga kha khanin a ke te a malpui te kha a put mar a a put nghet tha a. He ti hian kan kil leh ang a. Tihianin kan dah a amah hi fel ve a duh loh pawh hi nei hran chuan lo tihianin belt te te hei a strip hi a tam ve ang reng khawp mai a maw. Hian kan kelh neuh neuh a tikhanin ah a ding dawn a ni tih hian a din pah hian hei ama table te hi a awm nghal a hei ti hian a khup kha ti nghet ta vek ta a nih chu tikhan a ding mar ta a chuan hemi zawh hianin speech therapy hi ka pe ve thin a nih chu maw heng therapist atang hian ka inzir thin a ka hriat thiam ang ang khan tin kar khat a vawi khat pek ai kha chuan in lamah khan ti hian ka pe ve thin a speech therapy te hriat tawh angin ka fapa hi eng nge ah Pitt Hopkins syndrome a ni a chuvang chuanin tawng te occupational therapy ah physical therapy leh ah speech therapy te kha a la vek a ni chu maw tikhan in lamah ka tih theih theih hi ah ka lo tihpui thin a tikhanin ama tan pawh a tha a. I put my fingers to clap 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 I put my fingers to clap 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 all part of me Patty cake patty cake kan ti ang aw patty cake vek mai. Ti hian chi hrang hrang hian ka ti ka ti ve thin a hla te ka sak pui a tin objection hei hemi toys ang chi kha ah duhthlan tur te kha ka siam sak thin a nih chu maw tikhanin a leng tih tih leh leh hi a lo awm ve thin a tikhan a u school hmuah hma kha chu amah te nen hian hun hi kan hmang dawn thin a a therapy time te speech time te tikhanin I put my hands like this, clap, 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 clap. I put my hands like this, clap, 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 all out of me. Oh yeah. I put my fingers, see, wiggle, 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 wiggle. I put my fingers like wiggle, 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 all a part of me. Patty cake, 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 baker's man. Make me a cake as faster as you can. One, two, three. Hmanrua hmang te khan tikhan in kan tih tur a leh a toys tur a mamawh tur ang chi te hi kan lei ka lei phah a ni chu maw tiang khanin thil kha kan tih pui thin a nakinah amah bik tak hi chu video te ka rawn siam leh ang a ah a remchang hunah leh tur hi tam tak a awm a chanchin ngaihnawm tak tak te pawh hi a awm a ni chu maw amah hianin. I put my fingers, wiggle, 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 wiggle. Hey. It's a bird! It's a bird! It's a bird! Woo-hoo! Ama. Ti hianin thawmhnaw kan han su leh nawk nawk bawk a ti hianin a remchan lai kha zawn ngai a a chang chuanin ama thut te hianin a ning ve a thil te duh duh hi khawih zawt zawt theih loh vang hian T V en ringawt kha chu ka tia pawchung te hianin kan han ti leh lawp lawp a amaherawhchu rit tha ang ang mai emaw a ni hi ka puak a darkar chanve ka puak hi chuan ka taksa hi na vek zel a nih chu maw. Min si lawp lawp a ti hianin ih a u hmuah kha a hun leh tawh dawn a hei kan insu zo kan zar ta ti hian a u hi kan va hliau leh ta kan rawn kai phah a hei pawh hi hei chunga an kai an lawn thei Hi Aaron hi. Tui min pe a kan kutah min hei over thlap a nih chu maw. Tui rawn kal hnek hnek a inah kan lut a ti hianin ah fel te sila pheikhawk te phelh a chuanin keimah pawh kha kan tlai dinner tur ang chi chu maw egg roll te kha kan siam a ni. Egg roll tui lutuk tak mai kha ti hian ka siam a maw awle ka video te min lo like sak thin a min lo en sak thin a in zavai chungah ka lawm tak zet a min lo subscribe sak zel rawh u tih kha ka lo chah duh cheu ni e ka lawm e.